sang kha zakua somriat pali khan kapa fa pani chun ni turin he khoweli kron dai ve tana chung kom thei kan ni lova rual ote me min om lo maila mani du zong le I zong nei thei din huna kan ding ngai lo kanau te mei chian ni wangin na thok rual ka ni tangin kapa khan min hual na sa hle a ai o tu tur ka ni wangin no pangte ni chungin na po ka thok na sa exam chola khachuan a helper turin min huai zel thin kapa hi lung mystery ni pialama lo kan nei buka chu mai ni lovin asura sa hnuaya lung lain kan pa fa in zinga le tlaya te achang chun zana te po kan tho chang tam mai cubic kan la kan zuara lowa kan fea mi lungremin kan in hlo buka pa fa in zui ve na sa tak chu kan nin ka hria kan lo om thei mmc lo nen kanula hrisel lo bok inen tir turin ai zola kalvere nga lo ngaya thingtlang mi tan chuan a hau tak ema kanau te zirna tha kan kaltir ve du boksi van duai thlak takin ke hi zirna lama ka tui lova pol som voi thum ka fel nuwa ti tak zita ka pa hnung zui sovin zirna ka chol san ta ni kan khudaya cubic kan wachera tuk phun ei khama fe turin kan kal ngala lo kan thlo ngat ngata kan hoa chol pain kan lung cherma ba kan cher lea cubic cher turom lo poin rora tal kan chua chu sum hlom kan mu theina ni wangin ha aviu maila kan thok lo phal lo khuchu ngain hlo naw min ka din hlo buka kini pa fat ko in zui na sa hin tampik ring lo thei patop tak mi chuin kan pa fa kan in tuak ve tang nuwa kan in te sa thave thein mi nang pui chu ni lo ma se aban cement abang tile achung rangwa in man ro tharf kin kan sapum ve theya kan lom to ka thling ve viwani chutiarim taka kan thua inte kan sakthat ve ta ka chuan kapa te pon nupui nei lam on ve to la thang an tia nupui nei tur chuan bial nu nei te nga ya kan thanem ngai lu ata ngai zong nei manin ka khusalo ve buka nei tur chu wang ve takani ina ko omtlem si khuchunga in khupona kan tal nim jok buksia ma se mi hring tung chhokal ve ta chu phu to kan lo om ve zel thova kan khu thenum khuin zum deuh tho kan nia chuta chuan bial ke tripi khom pui nen kan kal ve a mai lo thei lo ka phu to ai thafe ka tung ve ta ni kan ve le ngala kan tho lak lo lai te hian ka lo ngai tu le veng thin thingtlanga te chuan document nain alir thei kha poi mo zoka scooty thar lu tuk lo document om to lo hi ka lei ve a chu chuan rem changa pianga ka varim ve thin ruwa po sur ma se kanun sil polin min thui sakha in len ka thul ngai lo chutiang taka ka du le ka achil chu ka fa ti nu ni turin ka ru ve ta rup maya kan lom ve khop mai ka chung te hlei an loma ki ve te lu lin nu pui ka mu zo ve kha lom takan ni na kan thok sa vun eng kan nei lova kan dum fi fang maya me chi hian min mel lo ve bok matin ni chutian nu pui ka nei ta chu kan ober ni lo thei lo chu fa ni ya ma se kan nu kha rai lok bik lo kan te berin pasal nei nuwa arai ve ta chowa ka lom dan kha soi ngai na om lo fanei thei lo waru kin kein ngai man hial to kha ni ya kum thum zet fanei lo vanu pa ni ve si chuan mi fiam kan hlua nui ve tho maila chungril hi nui mo lo kan nun naw pai ta te kha kan duat khopa cho ka bar lo chawani ti chuan pathian zara fa pa kan nia kan lom na kim hli thin lo nei kan ban san ngot thei lova narum dang tho tel ka tak sai na tuara chu wangin vukvul lama tran la teng tin kan kom thanga vuk in vuk pakhat kan vul thin na chu thiatin a sei zongin ka sa tha vuk pui tur line kan vul tel ta pathian zara ri nine kan thluanga ano nei masak ber chu hral lovin anu pani chu pui tan kan vul chun zoma apa chu telatan kan vul bok ran lam hi kan thluang khrim ar po kan nga thei hle ni fe pain vuk chu phur ho ji kan nga ya chang el thingfang ma hel japan lo bal kan huangang kha vuk cho ni mai kan thlai khal thei lo po tam po le vukin chon nga ting ni maya
engmah tangkai lo awm lo kan nu chu nu lian lem lo mel chu ti taka tha tir soi tur ani hran lo mahsia taima in chung khur che ta pei wangin kan nu ol hne ve a fakpuan fak ve viu thin mi mita chuan alo thawak lo pawh ni mai thei ka mita chuan mi chitang aya that lo na ka hmu bik lo zantin deuh thaw kan in thing ri ve rai thin in hnuaiah kan chung ko bik te chuan kan mu hrang ve a tu dang ma kan ngai bik lo soi deuh puatila kan hluanga kan khu a chuan vukten man na ber kan ni chho zela akhat tokin tal tur kan nei ve le se ubuka so thing re ta thatin sum hlom kan hu ve le buka thlai ngor kan thari chu kan ei chopa kal rol ti mai thin ka pa nen thei to pan chu chun som zela lunglak le in hlolam chu kan chul san to kan fea vukcho kan hon trewa fe ngai lo thum poin vukchola kalangai tho thin pathian zara sumpo kan khol ve nual to chapo thu ni lo se nuai ni khata kan bui to bik lo kan thokna sa ve ema ke ni ai thokna sa in tam bik lo wang nang ni pa fa hi su hlo thlin tlak in ni min ti fo reng buka ke mani to ka chun kan hlo thlin ve viau bok hun lo her liam zela fa pa pa ni le fa nu pakhat kan nei mi chuan ke ni na thokna sa bok si chu kan rual pui ro rowa aizol pa ho chuan min uen nge thin kan lang upariya uzel kan faten lo lian chho ve zela an hau tak tiala skulan han kal sapa ri nai nin sian ral na tam du khop mai ka pa po upat lam nei ve to ni wangin tun mangin an hala kan thei to lova ka kuta mo phurna lian takai na chhota chung ko mo phurna la khi lo na mai lo khop mai ka pan min ring miu sia engemaw changa karon ve zeu ti lo phei chu chung ko thilain ru thadu lo le ngala ka kuta da de uzel maya ha po ka ha pha chti rualin kan faten sual kong zo lo se biak in lam hoi ram se kan lo du ve bok nen ha po soi thei lovin in khom turin kan hoi ram sarmon ni ka remang ngai lo ka mut tui wang lai tak ti ban hun te ni thina chtiang vel chu kan nuai mai heng lai zong hian thian in leng kan nei reng thina a bikin ka thian pa nu pui fanau nei ve to tho kan khu a chon ka ko pui ve ber hi zantin deuh thorun lenga a chang chuan an pui fanau te nen an run lenga a fa te run len pui chang po tam mai kan fa te nen an loin kom tok ve bok sia ki ni kan in kom ngai sa bok nen kan in thlat lo boka una wang main kan khu sa thin huizi khe te luikal te hian kan in zui na sa boka chung ko thil point repo ton vek kan ni kan nu nen an lo ui riang ti hi arin ka ring phangai lo hrim kanauten pasalan nei ve to wangin in hnuaya kan nu le ate ber nen kan pathumin kan mua in chunga au te pani muin kan nu te khumbulan mu ve mai thina voi khat chu kan lo po hlat deuh wangin lo thlo wang lai takin ka pa nen kan riak luta ruatui tam kuma lo ni kher bok nen lo sang chakle maya ka pa tar chial ni lo buka kan pa fa ria ka kan thlo tak chuan wat zau view mai la kar hnia kan zo man thova chumi tuma kan riak lut le chu kan chung ko ke darna lo chang ta sia avan poi tak em vokcho tur kar khatla ka phurlok te a ka pa nen riak lut turin kan in zui nak naka sangal chuak thin chan pa kan du buka wangin ka thian pa kan pui ui re na pa ta silai chu ko ho nge a zinga na kan tana choi le thing pui na kan chol zok ti lo chu kan bung ngara ni khata po kan thlo tam man viu thin chumi tum chu kan pa phalim tum ta kan le ngala kan ri tel vorun chuak thin sangal sum nga zet kapana ka pa kein zan ni ka chang lo cham to kapan kan chang ve china nge tia awa chan bir khera chuan rei po chan main a bika kap ngal maya kan ri the ho po tle ma zong an chung tlai tur theu kan sem ve a re phei thik re pin in rin ni chunulama ma de ka ho tumin kan in buat saya ruatlak le thina wangin zanlama phei chuan vot le sung thin in rin ni lo thlenga kan thlai lak thei angang lain akar le kan hmia tin sanghal sa suke khat ai tamma lianga kan khaya
ka pa nen kan in chom hole nak naka in kan thlenga thil thleng dang lam om hran lo ka fa pa upaber chuan arukin apa local luk te tia zan hni lai chu zan ria ru sur lain in hnuai a thom dang hriat thu te ka hoi mo ti man thu le vui ka chin hnuai tang ron chuak kongka tanga lo bi chu ka thian pa lo ni reng ti te chu ziap nei mi lovin min hrilta ani le an chi kholo lai muem ka ti chuan light an off ka wangin engma hmu thei lo ka zubi fak point engma hmu thei lo ma sian thom vel chu siang vak lovin ka thei tia ka thinarim kher mai ma se an uire lai nge in man fak bok si lo chu thinrim thil ti rum si a khangai lo in rin ni kan hodon ti sa vek ka thian pa chu alo len le nge ka ringa sa po kan lo pe veng chu chik ta ka lo en ka tum taringota aron kal ta nge ya a mang bukin engma thleng lowang mai chuan kan nu nen po fiam thuin an ti bor bora ka fa pa hian thil rsual ta mai ni ang ka ti man rum sanghal kan ka wangin alom thiam ve khopa kini thin tu ni engem changa han khul ve zo kan china wangin salulom nana tia fun ni la in hnuai kan pahnih chuan kan in duna dar som bur vela chuan an nun ron phone ta ka wangin a pheita ki po ka chau chuan lamin muang ka tia kan no te po phone en paina mu hil to ki po ka mu ta chuak nganiang ka lo mu hil sur to ruatlak de siap awang le ka lo lem sek buk si nen ha bok nen ka meng hlei theilo ma se ka fa pathil soi wang khan engemuti takian mul tu ka neya ka hriat dan chuan ka mu hil tan vel nin ka ring asir bermu ka ni wangin engemu hian mi ron del deuh hian ka hria rin hlel na lo nei sa bok nen mu hilang om si in thoma beng ka chikar maya ka mu chuak po chop le chilin re ngal mak kan nu chuan thom dim deuh hian kong ka socket ball chu hong ri ya dim te hin a pen chuaka ki pen thom ni om tak dim deuh pen thom hian a zuya in chunga tanga in hnuai lu thak na step bula in hnuai riak ten kan hman tan kan ti in thiar na kan siama chuan a lut ni nge in khria in thiar tur khati taka thom dim thu vom su ani ai thom dim chuan ka wa tho ve ngala sa chang thang ka nia thom dim na chu kan nuai fe chun ka thiam zok in thiar na bang hengin ka peng ka vodo chule du tho ta ka in fop thom le in chul vel niom takhi khringala ka hriat rual in vin deuh hian engin ti run chuak ngal ru ka man cheu ka ti vin tuara ka renom lo ma se ka thian pa tlan chuak zok anin lampana chakmang khenga tlan chu tunge ni ka chiang kherasin ka deuh zuaya ka le du talo khoi moi phone run late iwa zak lo ve ti pain ka beng chor in chunga hnuin ka hnuk lu thi ni ber ka thinrim to lu tu khuwa ka muchang to lo a phone kan en chumo am hil chi ti te ka ron phei o ti te beng china chi mi lo nia ti te anin biak na chko van man chiang tak ki in sum zo lo ka hnuk le topa kan ri rum thoma ka pa ten lo tlan thlanga la kan in chu chal pok to mai ni kan ram ri chungin ifa pa hian a reng cheu kan ron ho rual deuh tho khan min thil nga la zanin anga te em chuan ka man cheu ko be sei lo sin ingtim ngei ngam zok in lo ui rengun om hle mai in ngam pat dan ma a chiang khop mai ka tia kan nu chuan a voi khat na lom ti lom ma se do ta ni ti ka chiang ma kutlak le ka tumin ka nu le pa ten a to ke thu thai ni soi zo kangu an ti tlat sia min dang zel buk si ka fa po per chuan a nu i van zak lo em zan nin thom ko hreto a pa lowa ka ngoi mai ni kha a lo ti ve buka zan ri to buk nen in ho tir na ko chi ni si lova in chunga kan vai chhok ta chau viu mai la kam hil thei lo hrim khoya ma lo chuk lek sung chi ka tia ka chuaka zuzuari na ka kal hala ka kai tho chopa a huna tlem ka in ba ka fun thum ka hon buka tlaiwarin zu ka in taringot mai ni chu zinga ka thian pa chu kai tho ka tuma an nu chuan riak lu turin ni chin khan kal chi a lo tia ki ruide phel phul to bok nen an pa le kan nu i re thu chu ka hril ta phong maya
anu te kai thovin zinga kan ina ron phei nga la ka pa te nen chu nan ti ya kan nu chu in hnuai a omin kei varanda ril run na takin ka thungui bur buka ruilung puam nen trawan chuak du takeo min la tho kim lova veiwa kan lom vak lo buka kan nu chu a hak thak nen ka fa pau ber chuan an ina va hruaya ina lu puila iron let le ngal don nia in kal chung in piten chanchin kan lo hilang an tia kan ina tang hian min som panga vel bak thlan ngai lo kho in zom ang de uren kan ni wangin lir thei chuan an hai veng renga an tlan liam ta mo tia ka pa chuan kan nu pa te phone in a bengala chanchin ril veka ti chuan ka mu thil lai pok a hrelo miron kai tho chuan ril tram em hian ka hara chundar ni lo ri to kan nu chung te lam chun lo om nuala pali lai ron phei nge ingai dam thei mai lom ni ti in ngai dam ron dil saka kan ron phei chan po in nun ngai dam min va dil sakro ati wangin adik lo zok ni mai la hlom le za po don lovin kan ron kal to pani hi in fa ti frai chuan ngai dam thei ram la kan van due man tia ka pa poin nie avui khat na te nia le pe ko mani chuan makin kan kal tir wanga i du le thlen hlen ani ang chu tun tum chui ngai dam ram teng u tin amit main min ron rona iti dan dan ani mai ka ti thei ram ani ka du dan chuan thlen hlen wang ka du uire le chem bil zong man dona piangin kan thsuak dona ril rui na ngai dam tak tak thei pok ring ngai lo ka thian pa ka mirin ber main ka nu pui lo uire chu ka ril ru dik taka chuan ariana avakal chila sa som vek mai ka chak per ma se nu pui fanau te ka ngai tua ka ti thei bok si lo chutakara min tlan chi sanin ariak lu te moti lain zana rui chur hian anu le pa le anu te nen run kalin ngai dam min ron dila anu khan i ngai dam thei lo chuan ki pon sum ka chuanga ka then hlen wangwang ati tlat si wangin an fa te wang liu liuin min zan lo chungin ka ngai dam ta ni ma se kan in hi varanda mor poi ron tok to tur ni lo ka tia in nai viu chungin kan in mukhat to khop mai kan nu por reu ma tia a in thiam lova tride khian om renga khoi viu mai la thil thleng thei khereng chunga uire nia ka khoi du chuang lo kumni kan in nei le nu khan voi khat ma me chet ni patna lam huin ka khoi thei lo rim aman po ka man pui to lo min ti phur tum viu thin ma se chet ka lak don chi hian ka mi thla ka thian pa ne nan om dan tur vel te lo langa ka zuai ngal roi thin khotlanga kan ming chena sa box si ki pe chu fa te wanga in khom ve ram thin ka nia ki in khom pe to lo rim ka thian pa te nu pa po ai zol lama u te belin pem pa te ya chuti chung chuan kan nu kha ril hel na nen ke en tlat to ka rin na hlo chuk zo to lo ni thadovin anina ka wada le top ka pu te bula po min thri thiam mai ro kum ni ngot ngai ole turin ka beya ka theingang lo ni kan fa te wangin ka tilang du lo rama ka thei to thlot lo ka ron da phei mai don ka tia ka pu te pon nie om lu tuk kan thri thiam che iti dan kha thani mai an tia ki ma ngein anina ka wada thlap ma se zep lo wa chuan ka lung chu leng lom zantin bop palia kha chen lom ve to mani han mutlong mai chu lung chu leng ve du takani anu rei lo te a kanu borol zuita kanu borol lai vel hian kanu churo nom phei rin kan fa te lo boi pui thina zan khat phei chu in hnuai kan ri kho le chumi zan chuan nu panun te po kan mang le kanu chuan min ngai dam ram ro a thleng nun to lawang lo ho ka du timol mula nia kan bui zul pui han re se kan soi thale don ni ka tia ma se hei soi that le chu om le to chuang lova ka pa bu leng mak soi chuang lo buka tuna phei chuan a fa te ron biak du changa ni ron kol te ni ngot lo chuan ke mani pahni bik skon in bengai to lo rim kum sari chu liam ve zan to hruai le tum na ka nei chuang lo kanu borol na khan kan ron vul thlengin min hunga khati khopa vok vula thluang si kha kanu thi nu loka an thi ve pheu phewa chutakara vok hri leng zui le buk nen
kan vul chun zom ta mi lova vuk cho pe thei lo ma se kum thang le thinum te huan vela kol par khana lo put khoma chuna te lo pe ve thina en kolani ve tho wangin an sun venga an zui ve ta ni ang te kan ti mai mai uire na se ti zong lo na ema engma hian ati dam tak tak thei lo pathloi single han ni ta ka chuan nei hlei lo ngei hlei lo ang deu om chang ka neya ngai zong deu ruk te chuan nei ve thin mai la kan nut lup patur ka mu zo lo karil ru hian lo te khin lo thei lo wa midang ka mu thling thei lo reng reng kan fa te pui thlin ve khun ha lo lo mai ka du to zo ka pa lung leng la ramlam om nuam ti zo ka tun ma phato viu lo ma se mani tho ngot ai chuan pa te uap nu hnuai na tho zong nom chu lo nuam zok bok nge ye kan fa ten lien ve to an mani an ngai tu ve thei to tho buka kan pa fa lo lamari san chang kan nga mai tuna tak phei chuan a hita nei turin ram kan lei ve a vukte po kan vul ve le tran to ar nen kel nen khu chung om san dei chi po ni lo ka pa nen kan in ho choka a chang le no pang huan ron riak phei buka chutiang vel nu e chuan kan khosa ve nok nu kan ni hi ole tuna ta chu khati song kha lo ni le ta like te subscribe te min la me sak lo ten min me sak ta vek ula tin thei phei chuan min lo share sak le don nia ka lo mu tang in zawa in hun man nuam le vek ule